Rauthla kir lehna bung thumna. Class bana hun chuan hmanhmawh lem lo takin ka insiam a, Sangtei dawr lam ka pan a. Ka luh lai chuan Sangtei leh Ngura an awm lo a, a dawr nghak nula pakhat hnenah chuan an kalna ka zawh lahin an hriat loh thuin min chhang mai bawk si a. Ka pa hmuh ka la ngai avangin ka rilru chu hmanhmawh ru tawh ang reng viau a. Dawr kawngkhar lama Sangtei tawng lang lang ri ka hriat rual chuan ka hawi phei thuai a. Tawng tuma ka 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 ang zuau hman tihah chuan ka thil hmuh avang chuan ka chip leh nghal hmak a. Ngununmawia lumet fai vanga lo lut leh Sangtei hlim zeta lo pen lut chu ka lo en hau ringawt a. Bawih, Ngura hi chhe lo viau lo maw? Sangteiin hlim hmel zeta tih chuan ka lu ka bu nghat a. Ka pa hmu tura ka kal angai, Ngura hi ka rawn lam hmasa a ka tih chuan Sangtei nui hmel chu tawp re re hian ka hria. Kalpui duh em? Min ngaihtuah tih hriat zet hian a ti a. Lu thin nar nar pah hian ngai lo e tiin ka nui lui deuh kher a. Kan chhungkaw chanchin hi min hriatpuitu a ni a. High school ka kal atanga ka kawm chhun leh thian tha ber tia ka chhal awm chhun a ni. Kan mi zin ang lo tak ni mah se kan inkawm ngeiin thu chhiat tha kan sawi dun fo thin a. Tuna ka pain min koh chhan hi ka hre lo a, mahse ani pawn min ngaihtuah vanga nimin lam pawha ka rual a rawn haw ve nghal kha a ni a. Thil thleng a awm a nih chuan min hrilh dawn nia a tih chuan aw le tiin dawr atang chuan kan chhuak zui ta nghal a. Motor chhung ka luh chuan ka tawng tam lem lo. Nguran kan kalna lam chin min zawh zeuh bak engmah ka sawi lo a. Ka pa office kan thleng a, building pawna thutna awmah chuan Ngura chu thut tirin min lo nghak turin ka ti a. He pa tak hi chu naupang thuawi ang mai hian aw le tiin a nui var var thei zel a. Ka kalsan zet tawh chu ka let leh a hma dingin I lu meh kha i duh ka ring lo mahse i inhmeh lutuk ka tih chuan a nui deuh hak a. Lai zetin ka pa office lam chu ka pan leh ta nghal a. Office chhung ka luh chuan ka pa secretary in min lo be vat a, min nghah reng thu a sawi chuan pindan chhung lamah chuan ka lut ta nghal a. Ka thil hmuh avang chuan ka ding chawt a, ka pa chauh ni loin a nupui leh a fanu in la che lo zet chu ka pa office ah chuan an lo awm ve a. Ka lut an hmuh rualin ka lam an rawn hawi nghal thap a. Muang changin an lam panin ka pen chhet chhet a, an ni nufa an tel chuan thil tha engmah thleng dawn lo tih ka beng awmna ka hriat chian tluk zetin ka hre chiang tlat a ni. Thu rawh i tlai ka pain a lo ti deuh hmuk a, office chhunga thutna in hungah chuan ka thu thla ve nghal a. Ka hmaah ka nuhrawn leh rothuami thu in ka pa erawh single sofa chuan a thu a, eng tak sawi ang maw tia ka melh reng hnuah chuan Zanin tlai hian Hmingliana te chhungkua nen zanriah kil ho kan rawt a. I rawn tel a ngai ania ka pain a tih chuan ka chhang lo a. Anmahni nena chawhlui kil pawh ka peih loh laia chhungkaw dang nena chaw eikhawm a lem chan vel kha vawiin atan chuan ka peih ngang lo a ni. Hmingliana fapa Ruatfela nen hian in inpawh riauin ka lo hria a. Chungte pawh chu sawifelpui an ngai a ni. Nula mahni chauh awm reng zawng thil tha ber pawh ni lo a tih zawm leh chuan ka lo inhum ruh a. Ka nun dan tura thu neih tum lo tu khan tunah ka pasal tur sawi rempui min tum tihna a nia. Chu pawh kei min rawn hauh lo leh nghalin. I sawi zo tawh em? Ka pa melh ran chunga ka tih chuan sawi tur i nei em ni? Mak tih hmel deuh tak hian min zawt let a. Ni e, ka tawngkam chhuak zaidam lo leh bul hmak ka hriat chuan mak a ti reng ang. Hetianga ka chungchang thu ka thu lova thu tawp a siam ringawt leh Ruatfela nen inkawp anga min sawi hi ka lung a awi lem lo a ni. Ka nun dan, ka khawsak dan leh ka pasal turah thu rawn neih tum lo la ka lawm khawp ang, tia ka sawi lai khan, Aw tia min chhangtu kha nangmai nih kha, ka pa. Chuan tunah ka hriat hauh lovin pasal neih tir mi tum a maw? Chu chu lawm taka ka pawm i ring em ni? Ka thusawi vang chuan ka pa pawhin min chhan mai na tur hre loin min melh vung vung a. He thu dawt phuah chawp lutuk hi a nupui leh a fanu hnen atang bakin a hre leh tawp lovang. Ngaihzawng i nei a, i inchhung ngei a inkhawsa fo a. I mualpho hma i mualpho dan la tur hun tha ka siam sak che chu lawm ai maiin i la thinrim zui a maw tia ka pa in sehchilh deuh nawk a tih chuan thinrim zetin ka pa chu ka melh ringawt a. Hminghlui chu a lo inrawlh vat a, tlangkam atang an hriat dan a nih thu a rawn sawi leh lek phei chuan ka rin dan ang chi a ni. Anni nufa ruahmanna nih leh avang chuan ka ter ve nghal at a. Khawi atanga chutiang dawt phuah chawp tak hria ngei nih ka hre lo chungin ka rin danin ka pa i thu hriatna chuan dawt a sawi thei ve hle nih dawn chu. Ruatfela nen chuan kan inhre teh meuh mai. Mahse hriat ang ni loin ani chu ka thawhpui a ni tlat. Chuan i intiam angin ka mimal nunah lo buai suh tih pahin office chu ka chhuahsan nal nal a. Engvanga hetiang zawng khera ka nuhrawn hian ruahmanna siam leh nge nih ka hre lo. Ka thinrim em avang chuan engmah ka ngaihtuah thei lo a, hmanhmawh fe in in lam panin ka inkhalh haw nghal a. Inchhungah ka lut a, ka hun tawn hahthlak zet avang chuan thutkhawmna lamah chuan kalin sofa ah chuan ka thu thla hnak a. Vawiin zet chu ka tana ni tha lo tak zawng a va ni chiang em. Ka ngaihtuahna chu a vir kual nawk nawk ni berin ka hria. Pawi lutuk tih pahin in atang chuan hmanhmawh zetin ka tlan chhuak leh nghal a. Ngununmawia ka theihnghilh thei mai chu ka rilruin ka inhau mawlh mawlh a. Khua thim tan tawh a, scooty la chhuakin ka pa office lam pawn chuan ka inkhalh chhuak leh ta nghal a. In lo la nghak reng angem le? Ani kha lo kal bo tawh zawk daih ang a. Ka ngaihtuahna buai ru tak avang chuan ka thaw halh ringawt a, lo kal sawn lo hram rawh ka ti ru mawlh mawlh a. Kawng sira mipa sang zet zawt lo kal ka hmuh rual chuan ka hnung lamah motor an awm em tih pawh ka ngaihtuah hman lo. Ka ding chawt a, vaneihthlak takin tum an lo awm lo hlauh a. Ngura, ka kohna hriain ka lam a rawn hawi vat a, a lam panin ka scooty pawh ka siam rem ve nghal a. A hma ka din chuan ka thaw huai a, I tha em? A ti nghal thuai a, ka zawh zawk tur awm tak a ni. Aw, nang i tha em? Ka tih rual chuan a nui var var a. Ka tih pah lutuk, inthiam loh hmel taka ka tih chuan, Engvangin maw? A ti deuh hmuk a. Haw phawt ila, kan la sawi dawn nia ka tih chuan ka hnungah rawn thu ve mai a. Mahse ka thawmhnaw hak erawh chuan a chhang nghet viau mai. A awmdan ka hriat avangin ka khalh muang tak zet a, ka khalh muang lutuk erawh chu keimah pawh ka nuia za zawk hial a ni. Thil thleng a awm em ni? In kan thlen rual chuan a ti nghal a. Sawi ka duh lem lo, kan chhungkaw chanchin hi midang bula sawi hi ka thil duh loh ber a ni. Mahse ngur nun mawi erawh hrilh ve ngei thain ka hre bawk si. In awmna hmunah hian ka lo kalna la rei lo tih hria, tin in nun dan engmah ka hriatpui lo che. Chuti chung chuan ka theih zawng a nih chuan ka tanpui ang che ka inpeih a nia. Ka chhan mai lo avang chuan a ti leh a. Kan chhungkaw nun dan avang hian ka chau zo tawh a ni. Thawk lak deuh halh pa ka tih chuan min hrilh duh em tih pah chuan min melh a. Sawia inbun ruah te pawh ka duh ve thin ngei alawm. Mahse kan chhungkaw nun dan chhung ril ber thlenga sawi chhuak tur chuan ka huaisen na inang ngam ngang lo a ni. Sangtei pawhin engkim min hriatpui ka tih rualin kan nun dan tam zawk erawh hre chuang lo a, langsar taka hmuh bak lo engmah ka sawi ngai tlat lo a ni. Ka pain ka hriatpuina tel hauh lo a ka pasal tur a lo ruat chungchangah ka nu hrawn leh a fanu an inrawlh tih chiang takin ka hria a. Ka lungawi lo zia hi engmah in a sawi chhuak thiam hek lo. Ka hma mipa ding chu melhin zanriah ei phawt ila chawhmeh vel a dai vek tawhin ka ring ka tih chuan Lu a bu nghat a, ka thawmhnaw pawh thlak lovin choka lamah ka lut nghal a. Kan haw tlai deuh vangin Ruatin message in a haw tur thu a sawi a, ka chhan loh pawhin a haw mai zel bawk a. Kan inbe tam teh chiam lo na, ka eirawng bawl a ka inchhung enkawltu tan chuan ka duh ber thung. Zing hma takah lo kalin inhnung lam kawngkhar hawngin a haw dawnah kal leh mai thin a. Ka awm hran atanga ka bula hnathawk a ni a, a rinawm tawk tih ka hre chiang viau mai bawk. Ruati rawngbâwl sa ka tih lawm zawh chuan Ngura pawh pindan atanga lo chhuakin zanriah kan kil dun a. Ka pa in khatianga min tih hnu khan keimah chauh awm ni la chaw ka ei peih kher pawhin ka ring lo. Ka haw viau nia ka hriat pawhin ka pa ni miau a, ka laka khawsak dana lungawi lohna ka nei apiangin ka nu ka hre chhuak ziah a. Ka chhungril hian a vawng vawng thin. Chu chuan ka nun ram hi a vaw chau a, ka hnathawh nuam ka ti lova engmah tih ka peih loh phah fo a ni. Hmeichhe luhlul tak leh khirh tak angin lang thin mai la, chhungril erawh chuan hmeichhe tihnat awlsam tak ka ni fo bawk. Ka pa ka huat em em ruala a thusawi tam tak leh ka nuhrawn hming hluti lam tang taka a tawnga ka thusawi a pawm loh laia anni thusawi dawt nge thudik tih hre loa a zawm tawp thin te hian min tina ngawih ngawih thin a ni. Zanin erawh ka natna ngaihtuah hman lek lovin ngur nun mawi avangin ka che buai a. Tunah pawh mah vang bawkin dawhkan kilin chaw ka ei a, ni hnihna tan chauh ka hmelhriat hian ka tan thil ropui tak min tihsak der chu a ni. Amah hi chuan a hrethiam awm der si lo a, ka ngaihtuahna avang chuan ka khi var var a, ka hawi chhuah rual erawh chuan ka nui hmel a tawp chat thung. Nizan ang bawkin ka chaw ei min lo en leh reng tawh a. Min hrethiam teh, eng chawhmeh nge ka nei hi? Min en reng vanga inthiam lo nge thil dang vang tih pawh ka hre lo. Inthiam loh hmel tak hian min zawt a, kan chawhmeh hrang hrang ka sawi chuan kutin engmah ei ngai lo mi a tih zawm leh nghal zat a, kan nui hak thung. Mizote hian kutin chaw kan ei ngei lo, mahse kei erawh chuan fiana ei ka chin than miau vangin mahnia ka awm hnuah pawh fian ka hmang zawm ta zel a. Nizan lama zanriah kan kil a thiam lo zet a ngur nun mawi a fian hmang kha mak ka ti zawk reng a ni. Kutin ka ei ngai lo, mahse midang chuan an ei a, i duh dan danin i ei thei lawm ka tih chuan a ngawi vung vung a. Sangtei khan helai awm dan ka hriat duh chuan ngawi rengin i tih dan zir mai turin min ti a. A sawi zawh ruala nuih suk avang chuan kan nui ve ta ringawt a. Ka tih dan a zir vang a ni maw, fian khan a lo ei ve kher tih ka ngaihtuah phei chuan ka nui a za tak zet. Mahse a awm nawm lohna tur khawp em chuan ka nui bik lo va. Chaw kan ei dan te, kan nun dan thenkhat te sawiin an chawhmeh thin te zawt pahin kan titi a. Kan titi nasa mah mah nge ka ei puar chiah em tih pawh ka hre lo. Kan eina ka tihfel hnuah erawh chuan intifai turin ka pindan lam ka pansan ta a. Naupang thil zir tan tih rawmpui nen enge kan danglamna le? Ka ngaihtuahna avang chuan keimahin ka nui leh vur vur thin. Mahse ka ngaihtuahna chuan tlaia ngura ka hmuhna hmun kha ngaihtuah chhuakin ka pa office leh ka in chu inhlat tak a ni a. Ani kha ka in atanga hla lo teah ka hmu bawk a, nikhat chauh hetah awm a kawng a hre nghal deuh thaw a. Ziak leh chhiar a thiam dawn hauh lo, mahse engtinge ka in kawng a hriat theih? Ka ngaihtuahna avang chuan ka hlauthawng thar viau a. Thawm dim zetin thutkhawmna lamah chuan ka chhuak phei leh a, thawm ka dimna chhan pawh eng emaw pala thlen thut ka hlauh vang a ni. Ngura sofa a inngaihtuah muk hmel zeta lo thu ka hmuh chuan ding meuh hian ka melh a. Min en miah lova lo thu ve la a tih chuan mak ka ti tak zet. A chhan pawh thawm ka nei lo emaw ka tih laiin ka kal thawm a lo hre miau a. Ka chhungril a hlauhthawnna lo awm sa nen ka bula pangpar khawina chu ka ban nghal vat a. Ka chet rual a rawn hawi chhuakin ka thil ken te nen chuan mak tih hmel tak hian min en a. Engvanga hetiang a awm thut hi nge ka nih ka hre bik lo. Awlsam takin a thusawi ka awi a, a hmel tha tak leh pawisawi lo hmel tak phenah hian ka tana hlauhawm a awm ka ring thut a ni. Min tihnat ka hlauh avanga ka pangpar bawm pawh chuh vat reng ka ni. Zorin, i tha em? Ngaihthat loh hmel tak hian a thutna atang chuan a rawn tho chhuak nghal a. Che suh, ka tih that rual chuan che sawn loin min en reng ringawt a. A hrilhhai hmel leh mak a ti tih a hmela ka hmuh rual chuan mahni inthiam lohna tlem min neih tir a, mahse ni hian ka lakah fiahna pakhat tal a nei nih loh chuan ka ina awm tir reng tumna ka nei ta hauh lo. Zorin enge ni thleng a tih leh chuan thawk ka la halh a, hmanlai hun atanga rawn kal i ni tih finfiahna tur min pe rawh ka tih chuan sawi tur a hre mai lo nge a ding ngawi reng a. I thusawi zawng zawng te kha finfiahna min pe nih ngawt loh chuan hetah hian i awm ve reng ka rem ti lo ka tih nawn leh chuan a mitmeng chu hriatthiam tum zet hian ka melh a, mahse hmelah leh mitmengah enge ngaihtuah ka hrethiam hauh lo. Hmeichhe hnen ata tanpuina dawn hi ka tan tlawm thlak teh mahse helai hmuna ka hmuh hmasak berin i miau si a, thu dik ka sawi ni tih ka finfiah hnuah min pui turin intiam ang che a tih chuan ka rilru buai map mai a. A chhan pawh hna tam tak nei ka ni a, ka chhungkaw buaina nen midang hna inrawlh tur chuan ka buai lutuk a ni. Ngurnunmuai hian a hnathawh tur dik tak engmah sawi bawk si lo a, engtin nge ka hriat chian lo leh ka hriat miah loh hna chu ka thawhpui thei ang. Zorin, min pui thei lo nih pawhin a pawi lo. Mahse kawng tal min kawhhmuh turin ka duh che a ni. Beisei nei taka min melhin a ti nawn leh a. Awle, tia ka chhanna chu a tawi viau. Ka pui ngei ang tiin intiam ngam lo mai la kawng tal ka kawh hmuh thei mahna. Ka chhana hriat rualin a pindan lama lut nghal daih a, kei erawh ka din ngaiin ka la ding reng thung. Ngunun muai lo let leh chuan a kutah eng emawni hi rawn hum a, ka hma zawna a kut ti phar a min hmuh meuh chuan mak tih lutuk avangin ka meng phawk hra mai a. Lunghlu ka hmuh tawh zawngah chuan a la lian ber awm e. Lunghlu hring mawi leh lian tak a ni. Khawi rawh tia ka pangpar khawina ken la a, ka kuta min pek chuan ka che sawn eih lo a, ka kuta khawvel sum tam tak man tur ka ken chu mak tiin ka melh reng a, sawi tur ka hre hauh lo bawk. U Zorin, Ruatin kawngkhar a rawn hawn rual a tih chuan rang zetin ka thil ken chu ka hup a, chutia kawngkhar pawh kik lo a rawn lut mai chu ka lawm lo tih a hriat ngei theih nan ngawi rengin ka melh ran a, inthiam loh hmel zet hian min en a. Ah, ka phone ka theihnghilh a, choka ah a ti bah deuh niai a. Ka lu ka buk khum nghat takah chuan rang zetin choka lam panin rawn let leh thuai a. Mang thau le a tih chuan Ngura zawk chuan a lo chhawn thuai a. Ruati a chhuah hnuah chuan hmanhmawh fein kawngkhar ka kalh nghal hmak a. Hei hi engtin nge i neih? Dawhkan laiah lunghlu hring mawi zet chu dahin Ngura nen inhmatawnin kan thu a. Kei hi Zawlpui khua Sailo Lal Ngur hlira fapa naupang zawk ka ni. Ka u chu ngur sang a nia. Ka farnu khual thang hat khawpa hmeltha chu ngur lian i ni. Ka pa aiawhin ka u ngur sanga hian lalna a chang dawn a. Kei rawh ka pa tana pasal tha ka ni tia sawi chuan Ngur hlira hming chuan ka beng a verh nghal zar mai a. I pa chu Lal ngur hlira maw tiin ka zawt nawn leh ngat a. Tawngkama min chhang loin a bu nghut a. Lal ngur hlira chu hmanlai lal chanchinah chuan ka hmu ngei a. Mahse chanchin tam tak hriat tur awm lo. Lal fing tak a nih thu bak hriat tur ka nei meuh lo a ni. Pasal tha ka nih hmain lasi thian ka nei a, Zamana a ni. Ani chu huai ho lak atanga ka chhan avangin vawiin ni thlengin ka thian a la ni a. Heta ka awm chhan pawh amah ni, a tih leh chuan lasi leh huai ho chuan awm ngei a ni tih ka ring nghet miah tawh a. A chhan chu a sawitu hi ngur nun mawi a ni miau a ni. Zawlpui khaw ropui zia te, khaw lian tak a nih leh a pa chanchin a sawi laia ngaihsan zia te, a u leh nau a hmangaih zia te a tawngkam mal tinah chuan ka hre nawn leh a. A farnu hmel tha tu a sawi lai te chuan ka ringhlel mawlh lo a ni. Amah pawh mipa hmel tha tak a ni a, a farnu pawh hmeichhe hmel tha tak a ni ngei ang. Engti tur berin nge hetai lo kal? Tia ka zawhna vang chuan nge A lan dan a danglam nghal vek a. A hmela thinrimna lo lang chhuak chu ka hmuh hmaih lo chiang kher mai. Pasal tha te chanchin chu tam tak ka hre tawh a, an khua leh tui tana innghahna an nih zia te, ral leh sa laka an khawchhan himtu an nih zia te lamin ka hria in ka zir chiang ve thawkhat tawh a. An tlawmngaih zia te, midang tana entawn tlak an nih zia te. Ka chhiar a, ka hre ve nasa viau in ka hria. Chutiang mi zia chu ngur nun mawi hian a nei reng em ka hre lo. Mahse, a inphah hniam thiamin finna kawng erawh chuan a fin zia tun ni hnih chhung ringawt pawhin ka hre hman a. A khuain harsana tawk a nih pawhin a tlan che kherin ka ring lo. Mahse, heta lo kal chhan hi la sawi hauh lo a, hriat pawh ka hre chak tak zet a ni. Kan khuain harsatna a tawk a, ka thian Parmawi leh a miten harsatna an tawk bawk a. Ka tih tur chu heta lo kal a ka tan thil pawimawh tak zawn chu a ni. Chu thil chu min zawnpui tura ka duh che chu ni. Tawngkam chu a nelawm fahran tawh lo a. A tana thil pawimawh tak chu zawh leh duh viau mai lah tuna lan dan hlauhawm ru zet avang hian ka zawt ngam tawh lo. A thusawi ka pawmpui a ni tih hriat nan ka lu ka bu nghat a, ani pawhin beng daih tum zetin thawk te chu la ham ham a. Chik zeta entu ka nih miau avangin mahni inthunun thei tak a nih ka ringhlel lo. Ka tho vat a, choka lamah chuan lutin tui ka thli chhuak a, ngur rawn mawi chu ka pe ta ringawt a. Ti bak chuan amah tanpui dan ka hre bawk si lo a ni. Ka tui no chu la in a in nghal khawlh khawlh a, a inzawh chuan min en hian a nui ta var var a. Lal fapa ka tih rual chuan umm a ti hman zuai. Mahse kei erawh ka lo nui hak thung. Zorin, kei pawhin i chungchangah hian zawhna ka ngah viau a nia a tih chuan Kan nui lai chu ka tawp riai riai a, thutak run hmel a lo pu leh daih tawh a. Ngura chu ka en a, Awle min zawt ta che ka ti ve nghal vat a. Aizawl chanchin a hriat duh thu a sawi chuan Lalbana ni atanga ka hriat ang ang te sawiin hnam bil te te a awm tawh lova Mizoram a cheng zawng zawng sawi nana Mizo tih tawngkam hman a nih tak thu te, ram dang mi awmna hnuaia kan awm dan te, British hoin min chhuahsan hnua India laka Mizo in zalenna sual dan te ka sawi kai zel a. Zalenna sual a nih laia Mizo te tawrh nasat zia te sawiin ka thiam ang tawk leh ka hriat ang ang ka sawi a, mahse ka hriat chin chauh pawh a ram a khua leh tui hmangaih em em tu Pasaltha Huaisen biangah mittui liawn tirtu a ni phak ta hial zawk a ni. Mizote hrehawm nasa tak tuara zalenna sual chhuak kan ni a. Ram hmangaihtu pasal tha ten ram hnuaia awm hmun khuarin hah leh hrehawm pawh sawi lovin Mizoten an duh dana an nun an hman a. Zalen kan nih theih nan leh midangte sal ni lo tur leh kan hnam a boral loh nan theihtawp chuhin nunna tam tak an chan bawk asin. Khang mi huaisen tak tak te kha chawimawi tlak an ni a. Kan ram tana thisen chhuah a fam hial chang ta te kha kei chuan ka za em em a ni ka tih chuan, Ni e, za a chawimawi tur an ni reng a ni, a lo ti ve thuai a. Mahse zalenna kan nei te chenga mahnia ro inrelin kan lo thang ta zel a. Ka thusawi lai chawl meuhin midang zawng aia ka hriat chian ka pa ka mitthla lo lang a. Mizoram mipuite hma lem changin a ram ni lovin amah chauh a inhmangaih a, midangte pawh hian hetiang zel hian an ti chu ni si a. Kan ram hmangaih taka tung ding theitu tur hi tunge awm ang le? Hnam dangte hmuhsit ram ni lova hmangaihna nena enkawltu hruaitu pakhat tal hi an awm lo ve maw ni? Mi hausaten mi retheite nei zawhna khawvelah hian mi rethei zawkte tan hian nun a harsat tawh zia te hi tunge ngaihtuah phak ang le? Rilṭam luat avangin a thi ta tih thawm a awm loh vang ringawt a, ram retheihzia hai der a, ram hausakna kan neih chuan ang ang ei raltu politician te leh mi thenkhat te hian vawi khat chiah a ram hi tih tak zetin ngaihtuah ve se la. Hei aia ram nuam leh tha zawk hi kan nei thei ni mai tur. Ka ngaihtuahna avang chuan keipawh ka mittui a hnam ṭiam ṭiam a. Ngununmawia'n min en reng a ni tih ka hriat rual chuan ka thusawi chu ka chhunzawm leh a. Lal lal lai chuan Lalin ro a rel a, mipuiin an zawm thin a. Lal chuan a khawmi leh sa a nei ber atanga harsa ber thlengin an chungah ang khat vekin ro a rel thin a. A khaw mipuiten an lal lakah rinna nghatin an ring em em thin. Mahse tunah chuan ram hruaitu berin mipui rinna hlawh chhuak zo lo va. An rorel dan lah mipuite tan ni lovin mahni hmasial tak vekin a ni a. A thei theiin an theihna kawng tinreng an ei ru a, hna thawktu lah inrinawmna aiin ama tang hma chauh hai ranin hna thawk a. Kan ramah sualna pungin i ngaihtuah phak loh thlengin he ram mi hmangaih ramah hian thil a thleng tawh asin. Nuk ulh teuh a ka thusawi chu hrethiam em ka hre lo. Mahse ka ram chanchin ka sawi avangin tunah hian ka na mek a ni. Mi zawng zawng hian sualna kawng zawhin dik lo takin nun hmang mah se, ka pa tal hi chuan ti lo thei se ka duh tak zet. Mahse ka pa ber hian a ni mite bum a lem chang thin zawk chu. Chu thil ka ngaihtuahna chuan ka hma thu a ram hmangaih em em tu lakah hian nasa taka inthlahrunna nei tharin hrehawm ka ti em em a ni. Lal zawng zawng an inang lo a, an tha vek hek lo. Lal duham leh pamham tak tak te leh khua leh tuite tana harsatna thlen tam tak pawh an awm ve tho sin. Mi zawng zawng kan thuhmun thei lo a. Innghahna tlak loh lal tam tak sawi tur leh chapona in a lem zawh tak sawi tur pawh thahnem tak an awm ve bawk asin. Ngura thusawi chuan ka inthiam lohna te chu tlemin min chhawk ve mah se, ka chhungkua te bawk hian min tina leh thin a ni. Thil dang hriat dui la nei em? Ka mit hruk zauh pa ka tih chuan, Aw. Engvai nge nangmah chiah i khawsak tiin chik zet hian min en a. Chu zawhna erawh ka tan chhan har ber a ni hi alawm e. He zawhna hi ka dawng ve fo a, mahse tumah chhanna ka pe ngai lo. Tuna erawh chuan ka hma thu Lal fapa leh pasal tha hma hian dawt sawi ai chuan sawi mai a tha zawkin ka hre miau a. Mahse engtinge bul ka tan tak ang? Ka pa chu Zosiamliana a nia. Aizawl khawpui mai ni lo, Mizoram aiawhtu atan hruaitu a ni a. Ka nu chu Zolianpui ni a, kum 15 chauh ka nih khan a boral tawh a. Ka nu boral hnuah ka pa chuan nupui dang a nei leh a, a nupui chuan fanu a nei bawk a. Keimah a intunnunna tur ka neih hnuah ka pa in chu ka chhuahsan ta a ni. I ka pa in ka chhuahsan chhan hi tam tak a awm a tia ka sawi lai chu sawi zawm lovin ka chawl a. Ka ngaihtuahna chuan hun kal tawh chhui kir a, ka nuin min hmangaih luat vanga ka pa awm dan tha lo te hai der a, ka tana nuna hman ral tak dan te ka ngaihtuah kir a. Ka nu kha khawvela nu tha ber chu ni lo maithei. Mahse ka tan chuan nu tha ber a ni. Nu ropui ber tia mite sawi pawh ni kher lo maithei. Mahse ka tan chuan nu ropui ber. A taksa natna in a eichhiat lai pawha a fanu neih chhun a hmangaih em em tana nun hmang ral thak kha a ni. Ka hmangaih a, mahse a tan khan engmah tih theih ka nei si lo. Ka chak ber i hre duh em? Ka nu kha lo dam leh sela. He ka inchhung ngeiah ka theihna zawng zawng a duat a. Ka pa vanga a natna te kha tuam dam sak vek ka chak ber asin. Ka sawi zawh rual chuan ka tap chhuak nghal hawk a, hetiang taka ka nuin min kalsan hnua ka ṭah nasat hi ka la hre lo. Ngununmawia chu ka bulah a lo kal hnai vat a, a awmah min kuah betin min pawm ta hle hle a. Tikhan bung thumna chu kan duh tawk leh phawt ang. Ka sawi lawk tawh kha he thawnthu hi chu a ziaktu ziah dan ang hian kan kalpui riang a. A bunga hian a thui dawn lo a. Lo dawh hram hram teh u aw.